Roman ko ran pui thiam ton hriat nga vak lo Peter Williams le Dr Nelson an ron langa an ma chuan hmeichhia pakhat Ramhuai pa chu khumah hian an phur beta hmeichhia chu alan dan rap takawang chuan mihringdam lai hmel reng hi apulo adang var pap mai ani a lei chu a sein a chua zuta a room chu a rim chle bok he hmeichhia hi magali ni in Ramhuai so le chak tak balban anti mai chu a ko chunga alu tani balban thumal hi chui zau lokam o balban hi Turkish Muslim trong ni in mihring minga an satrina entirnan kima sang kan tiang do hi ani medieval Indian history a po balban ming hi mu tura oma Delhi a lalong nito gias udin balban kha Muslim lalro pui takni in Delhi a kumsom li chuang ro alo rel to ani balban thumal hi remchang chui zauna video nen ron upload ka tum don ani thon thu maksak pui mu tura om trau ani gias udin balban chanchin po khi ngainom takania ron lati chu ka tum don ani balban hi English suan brute demon ti na ania om zia chu Ramhuai torat le nun chia Ramhuai rap thak ti po in kan soi theyang chu tun kan movie en a hi chuan balban hi Ramhuai zinga ro po nun chia le torot thil ti thei tak angin an mangani helam chu du tok photang ka soi tui don tlat pui thiam Peter chuan a be tu Ramhuai chu Ramhuai satli ani hian a hre thei lova pui thiam no pangte alani bok nen ama aya senior pui thiam Michael chu a khola Ramhuai no chu phalna adil boka pui thiam Michael chu a Ramhuai be tu danglam zia a hrilta a pui thiam Michael chuan Ramhuai chak tak ani don chu setana po ani mai thei nangma mai chuan lo be su itam po a thalawang ka in pe ve le kalo kalang ti in a hrila phone chu ada ta a pui thiam Peter chuan pui thiam Michael chu nga chi ni in a hrelova ama chuan magali ko chunga Ramhuai chak tak chu no chu atum ta a room om ho chu a chuat tir veka ti chuan Ramhuai no chu atum na chu atran ta a video in a cover boka Bible cheering a trong traya Ramhuai chu a hawa chu vele magali khum chu a kang lop mai Ramhuai chu a zaka dek ang main pui thiam chu a deu ti hriat tak hian alo nuya pui thiam Peter chuan tui thianglim chuan an theya Ramhuai chuan enga ma angai lo magali chuan I thil ti khan omzia pakhat ma anei lo ngai ruatin lungle na hril chang vel lekani kapoi khoi phalo ti in angai nep khop mai pui thiam hne na chuan I ha thlon mai kapula hian local la khun nuam tak mangjok te ang ti in a thlema a korte phelin pui thiam chu minmut pui ro ti in asoma pui thiam Peter chuan trong trai na nen a beizela ti chuan khuma chuan magali chu atutop mai pui thiam Peter chuan en chian atuma magali chuan lo zutin pui thiam kut chu ala a atak sa poimo laite a khoi tira Peter chu tangviau ma se magali chuan a fop thut mai a chakna chuan adowa nima sela magali ko chunga Ramhuai chak tak chuan alu chila Ramhuai no chuat tuma akal chu a ko chunga Ramhuai alo lut ta deya engi thleng zel atop lama kan redon ani ole channel hi ila subscribe lo chuan khonga ilo subscribe vela notification bell kha itlikanga ola ida don nia video hi lo like la aren chuan mi lo share sak don ania pui thiam Peter an magali ko chunga balban no chu atumatrang kumsom pariat aveita pui thiam Peter William chu Mexico a thingtlang khop khata hian a chenga mire theite tran pui thinin farra no pangta chu eitur pe in an tan hun amang thrin ani nikhat chu nu pakhat hi abula lokalin afapadam lo chu enkol sak turin aron ngena no pangdam lo ming chu Philip sani chungnu ina chuan vakal ngalin afapadam lo Philip chu avakana Philip chu akhua sikna sa hle a akai telbok pui thiam Peter chuan rang takin damdoi in lama avahruaita a Dr Nelson chuan Philips dam lo chu alo entika te sang anei nu chuan no pang chuan na danglam tak anei ti a hria a Dr Nelson chuan Philips anga danglam takadam lo no pang palingot an boral to thu chu pui thiam Peter hena chuan alo hrila
Dr. Nelson chuan an datna ang hi tun maya chuan kan la hrethiam bik chia lova ti damdan tur le a enkol na damdoi tur po kan la hre mai lo ani ti in Puithiam Peter chu a hrilta a Puithiam Peter ril tot tuk chu biak ina akala a thiampa Dr. Nelson po chuan a zui ve a Puithiam Peter le Dr. Nelson hi thian thatak an ni nge ani Puithiam Peter chu Dr. Nelson ne na chuan in puangin no pangte chunga thilthleng hi ka thiam lo ani kumsom pariat liamta a pathian bitmuwa ka poi khoya wang khan pathianin ka no pang enkol te hi ka thil sual ti awangin a hremani ti in Dr. Nelson chu a hrila Dr. Nelson chuan changlet vatin I thil lo ti sual to kha I du wang reng ani hleinem I ko chunga Ramhuai luta chu wang chawa ti sualini ti in alo hnem ve a ma se Puithiam Peter chuan kha sual ti lo tur khan kong dang po a omasin pumpel theiani ti in a changa Puithiam Peter chuan Bishop Baldusi hne na ka kalanga sual puan nei ka ngayani sual puan na ka nei lo chuan engtika ama ke hian thlamuan na ka nei ve ngai don lo ti in Dr. Nelson chu a hrilta a ti chuan Bishop Baldusi hne na chuan avakalta a Bishop Baldusi chu va hmu in kumsom pariat liamta a pathian bitmuwa apoi khoi kha sual puan na Bishop Baldusi hne na chuan nei atumta ani Puithiam Peter chuan movie tira kan hmu magali ko chunga Ramhuai no chu atumna a video tape kha phorin Bishop Baldusi chu entir atumta a Bishop Baldusi chuan thil dang dei lo soin Vatican khopui lamin irong bolna fra no pang I en koldan chanchin an lo hria a an chuang khop mai che mithiang lim hmu in an hmu che ani chuwang chuan fra no pang I en kolna tur sum tam tak ikuda hlan an duwa poisa chu a che ka kola ka hlanang che ti in alo hril deya Puithiam Peter chuan a poisa don tur za chu a thlek wangwanga atam boka niang asual pon tumna chu thulla in poisa chu ala a akalta a Puithiam Peter chu ama chawin a ruma a oma kumsom pariat kalta a asu nupor taklan na video ama record ngei chu a en le a chuti lai chuan biak in atang hian tre tho ma hreta a biak ina chuan lutin Isua lim chu abauti awa hmuwa biak in chung chu a endik veka chuata thifar a hmuwa kilkhata hian bi pakhat ama nung chonzonga loading lungche em atraphi a hmuta a tu tak chu niang mo ti in avapan hnaya a phuzok mai Ramhuai chu Isu ang hian alo in tidang lam chu ni in Ramhuai Isu anga in thuam chuan Puithiam Peter chu be atumta a chuti lai chuan Puithiam Peter chu amang chi atang chuan a har chuak hlol mai amu mang chu mak ati hle a athil ti sual to wang pok ni in angai le ta Puithiam Peter chuan tan in atangin khola donga tan ina an ho tu chuan kan bi tang zinga hmeichhia pakhat hi dan pa ngai lo angin a khosa thina mi a angber chu chuan hmu che adu ani ti in a hrila chople chilin Puithiam Peter chu hmeichhia mak saknia an soi muturin Dr. Nelson nen chuan tan ina an kal nga la tan in ho tu chuan chunu tan na pindana chuan a hruaya Puithiam Peter chu aluta a Puithiam Peter chuan chunu chu bia in a hming a hretheita a hming chu Esperanza ani Esperanza chuan Puithiam Peter chu trongkampul ho tak takin a bia a kumsom pariat liamta a magali ang chi khan om ve ti a hretheita a Peter chuan magali Ramhuai pai ama po lo lu khong to tu nge kha ani ti a hretheita ani Esperanza Ramhuai pai chu balban nge kha ani mak ati hle a Esperanza nu chu a chui chianga adam ti ala hretheya ti chuan Esperanza nu chu a zong chuaka kumsom pariat liamta a Ramhuai pai pui tuma alo beito ama chapa a beitak ngek hmeichhia magali kha alo niya magali chuan Esperanza chu ifanu ani ti in alo hrila Puithiam Peter chu a phuzok magali chuan ithil ti sual towa khan in chir takzet ani chuan ifanu Esperanza chu ipui turani ti in alo hrila langchiang ta deuh chu kumsom pariat liamta khan
megali ko chungah Ramhuai balban beitur khan akal kha ania nima sela megali nen fa an nei ta kha chuan Ramhuai baka megali po abei chiam ti a hriat reng mai ti luina hmangin nge eng tiang chi in nge a stratut kan hre chho zelang zana nia puithiam Peter chu tui takin amuwa amu hi lai chu mai mi zel ang hian a oma Ramhuai isu anga insiam chuan beile hi alo tuma puithiam Peter chu a chet po a che theilo ani no pangdam lo Philip kha lo lang le in a boral to a Dr. Nelson po chuan a thina chan tak chu a hrebik lovani Philip ma hian no pang chu maktak mai in palingot Philip ang chia hian an lo boral to ani puithiam Peter chuan Bishop Baldusi chu va mule in Esperanza ko chunga Ramhuai alu thu chu avarila no chu phalna adil ngal boka Bishop po chuan lo phalin ami ten eng harsat na ma anto adu lo thu alo hrila Peter chuan Esperanza ko chunga Ramhuai chu Ramhuai chak tak balban ania min pui turin mi pakhat ka hruai theyangem ti in azota Bishop Baldusi po chuan alo rem ti ya puithiam Michael chu lo langin Mexico aron thleng ve chia puithiam Peter chuan ama pui turin alo somani puithiam Peter chuan puithiam Michael chu khovel Ramhuai mi ko chunga lut no chuak thei tu traber ani ti a hria a puithiam Michael hian tuna an be tu Ramhuai balban no pang ko chunga lut chu no chuakin alo tlom to ani zana nia puithiam Peter chu lo langin magali Ramhuai pai a be na tep chu halin ati che a thudik chu phumbo atumani asa khorong bol tu na lo thei ang reng khop mei puithiam Peter che dan hi Ramhuai chak tak an be don sia asuna thup chung chuan enge thleng zel don kalo hupur pui zo kani tunlaya lar KTP active member zu biak kan ti mei po hi atem ve zeu zeu mei theiani puithiam Peter hi ka star zong takani kan bel zuai ani chu puithiam Peter le puithiam Michael chu an ti tia puithiam Peter chuan Michael a hne na chuan kamumanga Isua chu Ramhuai angin ka mutrina angai na ka hrelo thin khop mei ti in puithiam Michael hne na chuan a hrila puithiam Michael chuan balbanin lu khung atum che ani covering emaw ti in a changa biakin chunga chuan sa khorong bol tura meiche in pe nan kan ti mei Camilla chu Isua nu marilim hne na chuan atong traya atong try lai chuan a chala thisen hi aron fara mak ati hle a hoi chawa marilim chu maktak mein alo bowa a hlau hle ani a hlau to sa te reng nen thom rap tak a hrezuya a thom hriap na lam chu fia tumin a panta a chuata chuan thisen far hi a muta a chui zela puan hian thil engemoni hi alo in tuama an en chen chuan no te thi hi a hmuwa a hlau kher mai marilim chu Camilla nunglama chuan ron in larin Ramhuai hian alo lu khunga Ramhuai mari anga inlar chuan Camilla chu be atumta a Camilla chu hoilet thutin mari chu alo bole to a chutia Camilla ril rubuai taka a omlai chuan thim thamatrang hian Ramhuai sual chuan an ron labo ta dei ani Camilla chu bohlen lovin aron in lan le a ama ero chu Ramhuai mari anga ron in lan khan alu khung to ani farha no pangte ruma chuan kalin no pangte chu tha atumta a chuti lai chuan nagali chu ron langin Camilla chu dan atum ve a an in beita a nagali chuan Camilla chu a hne lo vet vet khopa nagali chu a rek betta a chuti lai chuan ponlam puithiam Peter le Michael chuan no pangte tre thom chu an lo hria a rang taka tlan lut ngalin Camilla chu adanglam ti an hretheya Camilla ko chunga Ramhuai chu puithiam Michael chuan no chu atumta a champul nen bein Camilla ko chunga Ramhuai chu an no chuak ngalani farha no pangte chu puithiam Peter chuan a endika an dan chu makriau hian a hria a an chik dova Philip sangbok kha natna maktak khan farha no pangte chu atlak bok tanani ti puithiam Peter chuan a hria a no pangte chu Ramhuai chuan alo lu chilve to ani sin dot le a chuan puithiam pani te chu zela kalin Esperanza ko chunga Ramhuai chu no chuange an tuma tan in an lu chia tia eng chu aron thim ngala
Esperanza tan in pindan chu an pan nga la Esperanza chu alo hau lo Dr. Nelson lo langin tang ho chu atuama an tan in pindana an lo ti amuwa a chan reng a hrelo gad omna chuan kalin thil zia zo fi atuma gad chu tha ani ti amu phei chuan hlau takani chu a chapa meiche tre thom ra thlak tak ala hrezuya a khub a sai ngat meichhia chu puitumin avanaya ma se tang meiche Ramhuai pai pakhat lo langin Dr. Nelson chu abeita a ni khorhelovin atluwa puithiam Peter le Michael chuan Esperanza chu zong zelin an be seilo lutukin Dr. Nelson ni khorhelova tlureng hi an vakmuta a tang meiche Ramhuai pai then khat chuan an lo hwal thapa rang takin Nelson puitum chuan an tlan nga la puithiam Michael chuan Ramhuai no chuan a champhol chu chamin tang meiche Ramhuai pai ho chu an Ramhuai pai no chu atuma ama ero chu Ramhuai pai meiche ho chuan enga ma an lo ngai lo a champol le tong trai na chuan a khoi poi phalawani chuti lai chuan tang meiche pakhat Ramhuai pai chuan puithiam Peter chu tha atuma Dr. Nelson chu lo tho tutin Ramhuai pai meichhia chu aron po a Nelson chu Ramhuai pai meiche pakhat chuan a chemken chuan vitin Dr. Nelson chu athita ani Dr. Nelson an Ramhuai a beilai hun tha chu puithiam te chuan lo chu in an tlan seta a room pakhata alutin an inkal khuma puithiam Michael chuan puithiam Peter hna chuan tang meiche Ramhuai pai reng in min hlau lo kon tong trai na po a tho tur angin a thok lo ing thil chi ange kum som pariat kalta kha ni ti sual ing thil nge zepine ti in azota a puithiam Peter chu in puangin Esperanza chu ka fanu ani ti in a changa a thil sual ti ero a puang chi alo puithiam Michael chuan ani chuan ing ti kong ma in balban chu ne ngai na a omlo ti in puithiam Peter chu a hrila ing tin nge no pangdam lo le Esperanza chu kan san himta kang ti in amang ang hle a puithiam Peter chuan nangman I theyang khovel mi hring Ramhuai pai no chok thin tu te zinga thaber ini kha ti in ani na chu a hril hrele a puithiam Michael chuan ni lo ka thei to lo a chan chu no pang nun na ka chan khan balban ne na ka thlarau ka da kham to ata ka ni to ti thei ka nei lo ti in a changa puithiam Michael chuan ka ti sulang hi ron ti sual ve reng su balban ne na hian in rem siam na nei pui hau suang che ti in a hrila ti chuan puithiam Michael chu a boral ta a chuti lai chuan tang meiche Ramhuai pai ho chuan kongkhar chu ron ti chia in be pui thlak tumin an ron thoka puithiam Peter chu rang takatlan chia in room danga alut le a ta chuan in kal khumin abiru le ta puithiam Peter chuan a smartphone chu phorin kumsom pariat liam ta a magali chunga athil ti dik tak chu in puangin bisop baldusi chu athon ta a kumsom pariat liam ta khan puithiam Peter chuan magali ko chunga Ramhuai chu no chu atuma magali ko chunga Ramhuai chuan ama chulu khungin magali chu alo pong sual hi ania a chedang dai theyang reng khop mai a in puanta ka chuan a chak pha sot aniang chu tang meiche Ramhuai pai ho chu aron ma chon ta a tang meiche Ramhuai pai pathum chuan ron bein puithiam Peter chuan Bible chang le tong trai na nen a beya an tluta a amumanga a hmu thin Ramhuai Isu anga ron in lan thin chu a muta a Ramhuai chuan cross a pu a puithiam Peter chu aron beita a nima sela puithiam Peter chuan tong trai na nen lo be le tin a ne le ta ani chuti lai chuan a hnunglam atang tang meiche Ramhuai pai chuan puithiam Peter chu ron chutu topin ni khorhelovin a omzui nga la puithiam Peter chu ron har chuakin nget takin chera hian an phuar beta afanu Esperanza balbanina alu khungtak chu lo langin Peter chu achala crosslet ling vut chu me belin setena biak na champol chu a chamta a puithiam Peter chenchil tu thlarau thianglim chu no chu atumani puithiam Peter chu balban thilti te awang chuan ataksa te chu na ati hle a nima sela balban chu beile tin atong trai ta a Ramhuai no chu na champol chu chamin balban chu a beilet ve a chuti meklai chuan damdoi in lama Ramhuai mari anga ronin lar thin chuan Camila le farano pangho chu tha tumin a ve mek boka andin mun ader thong tak zet
pui thiam Peter hne na anin ngat topani pui thiam Peter atong try na awang chuan balban chu atlu topa pui thiam Peter chu a hne lawani achan chu ama chenchil tu tharau thianglim chu achak ema balban chuan fing kherek takin pui thiam Peter chu inrem siamna nei puya som le ta a balban chuan pui thiam Peter hne na chuan nangma tharau thianglim kha chuatirla Esperanza le farra no pangte ka chua sanang ti in rem na nei puya asom ta a pui thiam Peter chuan du thlan tur dang nei in a in hrelowa ama a tharau thianglim chu a chuatira a fanu le farra no pangte chu a chan him ta ani pui thiam Peter chuan a fanu chu a pom chuaka no pangza som pahni lai a chan him boka media lam chuan mi thianglim ani pui thiam Peter hi ti in an fak chiam boka Camila le Esperanza chuan pui thiam Peter chu ronchibain lawm thu an hrila amal somna an dong boka Bishop Baldusi lokalin pui thiam Peter hne na chuan I thil theih aro pui takzet ani Vatican ko pui lama rong bol na sang jok chel turin ikai sange ti in aron lom pui chiama ama ero chu pui thiam Peter chu balban khan alo lu khung mana Bishop chu athunun ngalani Sinto bera chuan pui thiam Peter chu Vatican athleng to a pui thiam Peter chuan pathian chena hmun vanrama chuan Lucifer kai ruiten hmun an changlo ama ero chu leihi an lua ve thungang ti in movie chu atop ta ani